Behind the scene. Hei awm tawh lo. Hei a mi pawn a ti ve tho nia. A ti lo bik miah lo nia. Hei pi Vuani te in kan han thleng meuh chu an in hnung lampang khu dil an awm hmel hle mai. In an a hmun vel nuam khawp mai e hei mizo choka sachek kan ei dawn ni kan tem chhin ange aw tumaw tih dan tah kan test chhin ange tem puar vak ngei ngei ang tlem te chauh vawikhat kha suah kha tawk aw kha chauh kha aw rinna pawn hei englo enge ei hmuh lai hi chuan ti rawh hei enge ei. Hei yogurt ei a ka thleng chiah a hei ah nuvuani chu a la hman lo dawk ah a thil siam nachinah i live facebook ah a mi a khami kha kan ei chhin phawt ange aw a sachek siam hi tui ang umm tui thak dan te hi tawk chiah Numa hlimi bung kawn a min a duh tawp i fat hi maw. Umm tui lutuk e. Hei chu appetizer nia tiraw nakinah main course chu kan pahnih kan rawn lang dawn a. Umm a lo ang vang. Nu tih dan hre chang tawh lutuk a. Hmel tha lutuk. Sofai ang. Nu tih dan in hre tawh a ni maw? A tui hle mai a. A tui lutuk a chak dan te maw? Tawk maw al hang te tawk em? Hei nge pui hnam a mi? Sa phei hna. Chuvan chu tlem in kha deuh sek bawk sia tui tawk. Khitlai lamah chuan ka han ti hlawm phawt a. Tui lutuk. Kan pa han awm ve se han ei se tui lutuk Ei ngam ve mi khan ti ang. Ui a hrethiam lo. Midang kan phone deuh chu a. Ka lak an lo lang leh ngawt. Hei ching it pawh a lo nei emaw hei. Keini a ching it a kung a tak pawh kan hmuh loh lai ani chu kung nen nei niin to delh hle mai. Hmarcha lah hei helai hi nei a nakinah la chin ve tur a ni maw e a nui teh pawh hei helai hi lo awm a nih hi a lo bauh vak vak min seh dawn maw ka ti lawm min zuan dawn amaw kha ka tia Siamthara te veng ka han kal a hei ka han chhuak nge aw hei pu Siamthara fapa a nih hi Rinrin te lo kal teh hetah hai lo ti rawh. Lo kal rawh hei hei an in kha ania u vuani nen ka han leng nge aw mizo choka nen leng mai ang an pa awm si lo in an nei nuam khawp mai. Rinrina let's go Rinrin Let's go Let's go Umm Van nalh mawi zia khi maw an veng pawh reh ve khawp mai an ni pawh hei mihring hmuh tur hi an vang ve khawp mai saw saw eng nge le thil kan han ei ange aw kan han chhuak ange aw. A hei Pu Siamthara nupui Mizo choka channel neitu kha ania hei ka va sawm chhuak hlawl anih chu in request ang khanin Khi khilai khi a view chuan hmuh lawk tel e. Aw helai view kan hmu chu tawh a lai phei mawi lutuk te ui nalh anih hi ui thing nalh zia khi. Nalh lutuk kum tin tilai hi kan chhung hian thla kan la thin a kum in chu kan la hman dawn lo a ang. A vawt tawh bawk sia lai vel chu Mizoram a vang ve kan uai thla duar duar mai lo. Ka pa fa ten ka zun a chhuak an ti ziah lo a ni maw chuanin ih hei chaw kan han ei dun anga video te nia aw a kei hi chu ka hmel che mai ka lang tha lo mai ang ka hmel ka hmel che ka hmel a chhiat kan hlui buin ka hria tiraw kan taksa ro a dry skin tan phei chuan maw kan tisa ro a hei vawiin chu kan hruai harh ange pu Siamthara chu a thik em lo ang chu nula angin kan han leng. fapa pawh mi hnenah kan dah dawn. Pu hnenah mi hnenah lo pu hnenah. Pu hnenah kan dah. Motor khalh thiam ve loh hi chuan hei min phur tu tur hi zawn zel a ngai a maw. Ka lawm tak tak a ni vawiin hun i buai ropui se i sa check lah tui bawk si. A lawm a mi rawn kal tawh teh reng nen ka inhmu ve ta hlauh tawh mai a tun tum chu lawm chu chu lawm lawm awm hrim hrim mahse ka cham rei lo thei em maw ka rawn kal khan ni khat cham te chuan ang mi buai nen dik thei lo. Nakinah u Vuani hian motor khalh te min la zirtir ang chu. Min rin ngam te chuanin insurance a nei tha ta tul ang. A va kual ve kha tiang kha. Umm a ni phawt u kan lo lang leng aw nakinah kan ei vak vak ang. An thau lutuk a maw. E lai phei hi nalh hle mai van khi nalh bawk sia. Thingram hi chu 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 lawm keini kumin kum dangah chuanin hei state dang tiangah te emaw hei va zin ni lovin a kalkawng hrim hrim hemi view va en tur te hian maw kal kan tum na rei tawh a kumin chu kan kal chhuak ang kan tia mahse hei ka pa boruak in min nam bawk nen hei khi sakawr te an vulh saw a hla deuh hlek a a hla deuh lutuk a awm hei u Vuani naute in ania an a fapa hi kan han dah lawk ang a vawiin chu nula angin kan leng dawn a heng khi apartment an ti tiraw apartment ang kha a ni ta hei hrang hrang. Mi khan kaw te a kaw kaw khat te te kha an luah ve ta anih chu maw ka han kal lawk nge. E arsa buh chiar anih hi va tui dawn ve aw kan ei lo mai ang aw keini chu aw zo army hei vuani nau nih hi aw i saw saw i nupui An eina tur chu khilai khi egg roll tih ah khian kan kal dawn a ni Chinese leh Vietnamese cuisine tih nia a tui hmel hle mai kan lut ange aw kan order zo kha number a in pe teh ka lo video miah lo ka video char char maw ka ti number kha chuan kan number an rawn lam dawn ni enge aw kan number zir khan in rawn pe mai ang Chung vel piah thu chu ni e. Hei rice chu lo thleng a tui hmel hle mai. Noodles pawh hei chu thai fried rice an ti a. Hei nakinah kan hawng ang chu lucky enge enge a chhungah inziak ang. Hei kan kan order chu rawn ready tawh a china kan lo tih lang ang khan hei enge kha nang Hei hi combination pho Vietnamese soup an tih chu a ni a combination an tih tak chu hei a pumpui te a tel a a bible te chu zawh leh hetah a tha hei a tha te hi a tel a. Chuanin thil dang ah pawh hei meatball te an tel a chuvang chuanin combination pho an ti reng a ni. Chuan hei hi enge? Chuan hei hi chu basil leaf basil leaf ania hei bean sprout inah pawh ka siam thin kha. Aw Thai basil leaf ang kha aw hmun ka nei lawm chutah. Aw kan tel ang aw enge nan tel vel teh tui dawn e mukbang tak tak ila mi lo. A zoom hnai ang i hriam ta. Hei pet thai nia a thak lo chin. Nan tha ta ro. Chu Thai fried rice beef ania maw. Chu enge kan ei hmasa dang. Du du. Hei nei em kha nang chopstick thiam lo. Thiam lo. Thiam lo ve tlat ang. Ka in ei hmasa ang aw. Rice hi ei ve tho la. A taste ka hre duh a, tlem chu ka lo ei ve tho ang. Thiam lo chauh pawh kan pe. A hmang thiam lo. Chuan hei hi hosen sauce. Ni a thak a mi. Aw. Hei hi china combination ngai bawngsa ho te lena nawrh sauce kha chuanin kei chu hmarcha hi ka pai reng a ni hei ka pai ka style tawp rawh sik rawh ui kan ti lang phawt hei pawh kan pai plastic ah min pai sak thin lo ka duh tawp lo pai chu a thak hram thak lutuk aw ei sual palh ange hmarcha tello chuan chei tui lo lawm. Chawp kan hi lak leh leh la chuan a theng hi ka hmang lawh lawng a hei soup ah ka hmang leh. tak maw? Ka hmang thiam lo bowl ah khan ka fork nen a ni. Chaw chu inah kan ei hun em em. Kan dah rih ang inah chu. An fian hi soup fian a nia maw? Hmarcha ken chu a si dawn mai. Tinge khaw nge soup in ang bowl dil leh mai lo ang. Thil rawk. A tui hle mai. Tun chu a takin kan ei tlang tawh hei. Ka in chau khawp mai. Kan vawi hnih ei na tawh. Kan vawi hnih ei tlang na. Vawi hnih an ei tlang lo. Kan ei kan ei reng chu rawn zin leh hun a. Nia. In pa te lo zin lo zin sia chang hmel na nge min tan a. Cham hmel nei la tawh. Pasal tur zawn mai kha. In pa te rawn pem duh lo lei cham. Thank you. Thank you. You're welcome. Hei hei nia hei mango a ni hi. Tui dawn tui dawn. Tui dawn. Ka helhhawlh vel hei ka ei chak tho tih ka hriat. Aw ei thei lo vel a nia. Tuna kan kal hun hi a hun a hun tak a ni. Rilṭam hun kan nghak rilṭam Rilṭam bakah mi mi an awm vak lo a mawm in tam vak lo a. Dar zang en tawh. Tuni chhun dar hnih leh minute 27. Kan rilṭam tawh hle a ni. Zing ka tho atang engmah ka rei lo a. Ani phei chu min la nghak char char zing chhun atang chu a dar 10 atangin ka buai vek tuk a hei hmai zau khawp. Ka lawm vek. Hmai zau khawp mai. Ka hman zir ang ninawm tu tih dan tak ang hei. Tu tih dan maw tak ah. Nawrh hlauh tlat. Nangni chu khilam chu in thiam vek alawm. A bang chu Malaysia Malaysia kawl ramah hian pawh hian hmang a maw? Hmang e. Chuvang chuanin ken dan thiam dan ken thiam dan erawh chuan ang lo vek ang a mahse kan hmang thei ve tlangpui hlawm a ni chu. Mahse tunlai naupang chun changkang Aizawl ah pawh khian hmang thiam vek kan naute pawh hmang thiam tuk chopstick hlirin rice a ei thin. Inzir zel kha tha lo. Mawitia pawh ka fapa pawh hei kei chu noodle hi hetiang nen a ei hi ka thiam ber ang maw. Fiah hetiang fiah ber ka mamawh ngai lo inah phei chuan dawrah pawh chu kei chu ka hawp tak zel a. Ui kei chu kut ngei a bar hi ka duh. Mahse rice hi chu kei chu kut nen ngei a bar ka duh. Hei a kham ka kham khawp lo. Kan pa chuan tuna hei chawk leh chop ano spoon a la hmang thin a maw ka ti thei lo ve thung. Tui dawn hle mai hei. Heta a va purple ve ice cream in. Hei bal. Tui tui lutuk. A chhungah hian jelly ang deuh a awm. Bubble an ti maw Tunlai tang tang an uar a. Rawn lang dun kan dil sia hei kan thu dun tawp a ni chu si chuan hun phal tawh tawh hetia ei ka duh. Bakah mi an bing thin lutuk chuan sound chu a hre em. Tam vak lo a. Ka ha tha vak lo an bawng sa hemi chu ka ei thei lo mai. A tlei a ti em em. Thian tur lutuk deuh a maw. Hetiang aisai ei rawh a tender. Ui ka inkhawng ei em a chopstick hmang thiam lo hi ka inchhir a pai min zirtir a tum pawn ka ti a ka thiam chin lo ka ti kha. Chopstick maw a tak lo em mai na thiam chu zir. Chhan leh tho. Ei leh a phal man ei rawh. Ai hun hlu tak min lo pek a lawm hrim. A lawm kan lawm tlang. Min pa lah buai si. Ya. Man deuh khan zoom. Ah in ka ila ka channel mi tur in pa nen te i nula line ka kawm che sia te ah aw kan ti vek a ka dam lo leh daih a. Niang chu mawle. Ramchang awm lo chu. Soup hi chu maw a sat lai ei hi a pawimawh. A la sai a ni. Umm sat tawh loh chuanin tui tawh lo. Bowl nen khan aw ti rawh. Ei no vel pawh ka thiam ve lo maw ei pawp pawp a ni. Mi fa tih tan ah dang ei lo. Ei no hi chu ka tih chi ni lo. Tihian a kaw chhung te chi hrang hrang maw. Thenkhat chu hei sap ho hi kan tiang chu sap ho ro ro pawh mihring chu pakhat leh pakhat an awm lo a. Thenkhat chu a kaw chhung a kaw chhung chu tel lo hei a pha te chu zawh leh a bible te kha. A bible a ni chu chu. Hei hei a bible. Noodles maw. A bible chu kan hria tawh a. E sakawr chhunga bible an tih a hre ve ngai lo. Khang khan ei lo a chuvang chuanin combination tih kher kher hi tul a. Bible lai kha pawimawh tlat a ni. Bible lai kha pawimawh tlat a nia. Sauce nena ei ei sem tuar tuar hi ni mai tuina chu maw hei. A thak em sauce khu. A tum tak zet. Ka mikhual nu hi hei bial zawng zawng min lak sak le. Seafood ei tlat lo lo mai seafood chu ei la chuan dawr tha tha kalna tur ka hriat teh reng mai a. Ka ngaina lo ve hrim hrim a ni ka 7 day chu thu hran ni. Tui e ka tih chu ni lo maw sut tak hi chu mahse 100% chu ka pe lo ka ti. Kei ve ngai tawh a ni tih experience ka hre hrim hrim a lo maw. Sa pawh em ngaisang a. A pin a duh tawp that ngam lo kawng tha. Tui tawp. Beng an ung ung Hei hi hmarcha thap tho. Tui a thap dan maw tawk chiah. I sa tek kha han awm bawk se. Ui. Anh mì bao nhiêu mì ạ? Rice nen chuan mì vek mai. Sachek te pawh suk vek tho nia tawh. Hnam dang ho hian tui an ti ve phian ang a, zuar ta se. Spanish ho hian ei a, midum in ei. Sap ho hian ei lo. Ei tlak ah pawh an ngai lo. Vawiin chu rice ei vak lo vang aniang a thau lo a hma ka lo kalh ai kha maw umm thum ve deuh mai. Thau lo in sum pawh ni lo keimah hrim hrim hian hei rice ei chak chak te noodle ei chak chak te hi ka nei hrim hrim avang chu keimah leh keimah ka inrin chu Singapore ah kum khat ka awm a Singapore ah khanin Ih lunch ah tangah hianin hemi noodle instant noodle hi ka ring tawp thin a ni. Kha kum khat tawp a ni. Kha kha hian ih min lo train tha ka ti mai dawn mi. A thil leh te ngai a inei tawh a ni. Kei ka ni lo lawm noodles ka rei lo hei Mizoram ah chuan wai wai ten duh tawp a ni. Pui tui reuh em an rice a mi hmai chu thak zia hi ngai saw lang ti kha hmai chang em pen kiu vung kimchi alo ni chu i thar ami oh ka huan ami nia. Hei ka ei zo vek nia kei chu. Chang chhe zawk hi an diet a maw? An diet lo. Ei thei lutuk hi maw? Chu soup lampang te chuan a den hei ruat thak maw ball kha khan tiang te tiang ei nan. Sap na pawn a ei tawn tawn lo kan ei ang. Sap ho en duh tuk dawn a soup hi maw ani chu phu an tia thei. A bag leh an siam in ei zo vek dawn ni. Ka ei zo ve ka chaw tui e ka hriat na ka la tel chu. Tunah hian maw buh ei lo ila chaw ei ah ka la inngai dawn lo. Vang ania ka chuan. Mahse maw kei pawh ka rilṭam tak tak chuanin engdang mai min hneh chuang lo. Zing atang ka indah ṭam tar tak tawh a. Hei zing chu ei rei lo thang lutuk a kei chu. Fish fish pawh hi ka ei duh ngem aw. Ka ngei na chin lo. A tha te tel lo mai. Fish ball mai. Beef ani. Meatball sang maw. Hei sap ho te hi sap pasal a nei a i hria ang chu sap sap ho te hi tawngkam mawi hnai hi an tawng hram hram thin a maw kan hma sawi ziah ang khanin i va thau ve an ti mai lo an ni chuan tiang khanin Zawnga tih nei dang chiah aw. Hmarcha thak sawk hi keih lem aw. A thak dan chu duhthusam ta rawh. Over mah mah. A ping chi keih pawp. Nak ei lui dawn. A biak te ten kan A ping chili chu maw a man lah bik em tui dan hi maw. Nang Martha i ei a thak ti em em i kaw chhung zawng zawng hmel sawr zing vek ang khawpin Martha ka ei ngai tep. Ka hre ang chu erawh a thak lutuk. Thak em kha ka nem sual vang ka hrilh chak lutuk tawh che kha tui teh tui teh ni phawt ang i aw min lo hre thiam lo ui ka pum hrawk Hello boss chinah khan eng nge min zawh kha Hmarcha thak deuh Hmarcha thak deuh i ei sual ka ti dawn nge i ei fuh ka ti dawn nge hetiang ka chhung zawng zawng sawm khawm khawp a hetiang thak hi i ei ngai i tawk ngai em. Ka ei chu maw 2x hi ka vawi khat hriat nan ni chu hmanah chuanin i siam dan hre si lo kan chhum ve ringawt a maw kan ei nih chu. Tui neiin ka ei ui ka pum hi puak dawn ka hria ui ka va ka mu a ui ti char char chini te ka par hai ai ni lo kha aw dah tho e chu hma deuhin chu chu chuan siam dan ka thiam tawh a ih fry ten ka ti tan tlem a a ka zian chu ka siam tirh chuan tiang a soup nei ui a tui te kha ui lalpa ka thi dawn ka thak ka la tih ber ang dang chu. Hmarcha han thak teh em in chu ka nei vak lo maw. Kha chu rap tak kan naute pawh mittui tla kuang emaw chuan hmuh a siam dan ka hre ta hei garlic nei dan ka nga. Rawn ka thil ei zawh ho kan hming e. Hei kei chu a zo vek a, ka heta pawh hi zo leh a. Yes thank you. Hei zo vek a plate. pawh zo vek a plate thum. Kei ka tel lo kei chu pakhat chiah. Ti tlat lo. Hei ei tlem em mai. Pi hi chu maw. Tiang chu mukbang tui tlak i ni lo. Min peih ta leh nghal tak chu le. Chiah min peih tla kan peih ta ve che. Hei tui bawk tui tawp enge a dum khu a brown ai a bak kan ei kan ei khan khu mun colour chu. Hemi chilli tui tawp tawh a rim tui tem tui tawp. Hei ka hawn dawn e hawn tham lo hawn dawn hi ka ti vek zel. Thahnem hi ka ngai thei lo kan pa pawh ih restaurant pakhat ah kan kal a an chilli tui lutuk a. Ka ei ka duh belh sia ka dil ka chah belh tir a ka hawn daih California pawh ka thian nu Thai restaurant kan chuan an sauce an hmarcha kha thak tui sia hmarcha mu te a thak tawk dawn lo chawp a ka duh e ka tia plastic a dil a kan pack chhuah lo man ina ka thlen lai ni hmarcha ei ngai si lo maw an tan te chuan restaurant a free lak te kha chu hemi zawh hian fortune fortune cookies an ti thin ni ha. Kan rawn ti ang enge kan en ang aw chhung a last na tur nih hi kan haw a ngai a keipawh second hand thing ka kal chhuah ngai dawn a ka nutei lo la awm chuan goodwill ah ready em ai mai ei theih nghal ania aw hei hi ei theih nghal ania chhungah lehkha a lo awm ang a enge kan en ang. Ui a van sawi fuh em em ka lawm lutuk e. A tawp thleng ka lo chhiar lo a ni tha ve tho e a tha em em e. Okay enge enge you will be unusually successful in your in business e dik lutuk hei. Vani aw Vani aw. Tuna ka dinhmun en mil khawp mai. Business ah i successful dawn a hma aiin a sign tiin han let mai teh ang ka chu ka tleh thiam dan ber i hriat thiam dan nei in lem chuan keimah chu hei hi a hnuaiah a hnuaiah ka lo ti lang ang nakinah ka en thung ang ahh ka lo dah tha ang aw. Kei chu you are soon going to change your present line of work that's bullshit because I don't have any job. Bye bye te kan ti tawng a chiam chuan khatin zawng kha ven tan chuan mai se uvuani pawh min thlah ngai a chuanin ka haw ngai a ni pawh tih tur te a nei a hun hlu tak min pek a lawm tawh a. Ka lawm kei pawh. Inkawm em em pawh ni lo hei relationship thiah siam te hi ngai ve thin chu in hmelhriat ringawt ai chuan hei nei chhuah dun te tiang kha chuvangin ka rawn ti mai bakah in request te tih hlawh te kha ka duh ve sia a buai chung chung an inah ka nghak ka lo mu thlu vel ania in tan ka in pek zawh zia hi. A hmai zawh am lutuk in tan viau lo in rawn pan a maw. Min mu thluk tir tel tel a ka mu thluk tih hriat min la be zui ka mu mawng teng ti ve a. Bye bye vek Engpawh ni se sawi tur zawng zawng chu in lamah kan sawi tawh a. Chuan U Vuani channel la hre lo kha Mizo choka ania in lo subscribe pawimawh tak subscribe kha maw vek dawn nia aw bye bye ule thank you.